bom ti po ani atangin thakwa alo liam le der to a boruak chia atam em wangin chun le zan asia chan thei me ulava vampire ho po ni eng a om to si lava kholaya an khat vek mai ani Ephraim chu Philadelphia a nun be dong ngoi hin ina a om tlok tloka ni khat chu eirong bol na atlak chambangin pon a chhuak veta a han hoi kwal chuan mishing le vampire anlo in ompol nuai mai vampire ho hne na mitin ten anthisen an pechin hi alonia anthisen an pek mana eitur tlema zong le damdoi andong chin ani mishing zong chuan batch vo vekin an eitur te anvalam china Ephraim ro chuan eitur lavelavin warehouse a chian thar nil avatlo a nil chuan na tho tur lo pe in a hlo atan ele in tur a pechina an na tharatan nu pakhat damlo hi a ina avatlo a damdoi te a pek nuwa zu aleya a hole ta ani Zack chuan I course en kol na noya Empire State Building a chuan adu anga omin nuam ati hle a vampire no pang honen po anin kom ngei to hle ani I course rongkalin Zack chu rifle aron pea Misualpa in len chwa puya du thu aron shil zui an kalma chuan an how to pa mara taksa a cheng mek chu ron lutin Zack ka a chuan thisen var chu aron fara Misualpa chuan Central Park sahwana Zack chu ashwaya ta chuan Zackin ama inven himnan sakei akaplum nge ani Misualpa chuan I course ne na chuan Zack hi Misualpol how to alani theidon ani hi atia ma se I course chuan aremti pui che alava anti ti lai chuan keli aron lang hlol mai ani chuan afapa a chuan ziale an how to pa thu oi zel turin ashila nima sala ani chu keli tak tak ni lavin Misualpa mel in thak danglam na mai ani ti kan mu thai ani sin dot le chuan Vasily chuan ngai zong thar Charlotte alo nei to a ani patni leng chu silai keng hovin an kong an lo dan saka ma se Vasily chuan in biak remna adu thu asoya ti chuan chungmi ti chuan mundanga an shuaya anni chuan Vasily chu lo nui zatin abial nu ada khamdon anga an lo ngaya Vasily chuan sarkar installation missile chungchang azota ma se anni chuan azo na chang lavin tha a anvo ta jok pakhat chuan chimte ina shoka atin nge a chu vele Queenland ran langin mi pahni ti lo chu aron sat hlum vek maya aladam te chuan Queenland chu khur chungin ani na anzota Queenland chuan ramhuai fel ti in achanga an hlo em wangin Queenland nuaya thok turin anin peta ani Philadelphia lama chuan Ephraim chu nil moturin avakal le a ma se vampire rualin anron chim thut mai nil le an thok te chu an man veka vena an phur lai chuan Ephraim le nil ten tang rualin an mani beitu te chu an beya anin swal lai tak chuan ven chu aron puak thut maya van nei thak takin Ephraim chu adam chuak hlo athawa arang thei ang beratlan bau atumta a mase konga mi pakhat in hliam hi amua puya tum lai tak chuan in hliam me ka farnu Alex chuan asilai kenin Ephraim alu aloten ran mai an unaw wanga ven po khapuak alo ni renga vampire hau chau tha to man ni a mishing an chuang ve ti an shelavani chumi nu chuan Alex le Ephraim te chuan an biruk na hmuna Alex unaw pa in hliam chu an shwai ta ani chuti lai chuan zanlaya Vasily chu har hlolin abial no Charlotte chu azong roya anven omna pia dewa chuan sechakian hian lumen alo chiar meka Vasily ne na chuan mishing te an mang hun anai to tak setani atia ani pahni chau chu Khawvelin beiseina anei chunte anni to thu asoibok Vasily chuan Misualpa thanan missile alazong ve rengani ti ina changa sechakian chuan lumen chu meya halralin hun an nei tlem zia ashil non le a chu vele Charlotte au osia in a hoile ta mase Charlotte chu a muzo silo sechakian lama han hoile chuan ani chu vampire lo ni rengin Vasily chu elo tum meka ma se chung thil thleng chu amumang alo ni hlau mai Charlotte ne na chuan amishing puite achan theilo wanga shi omati ziate ashil zuya atuk zinga chuan an pahni in vaimim kekin an thok chhuaka chuti lai chuan Charlotte chuan nunglama tangin be atok thut mai Vasily po in ringman lovin ni khoshe lovin an ron chulek topa
le lama ve thung chuan I course le an ho tu pa an lo langa Misual ho tu pa chuan Zack adin hmun azot chianga I course chuan Misualpa in Zack adu sakna chu athik wangin Zackin an thil tumte chu engatan ma ati lo thu a changin asoi chetawak maya a channa a Misualpa chulung oilovin I course chunga chuan athina rimta Misualpa chuan Zack an nei chhong chuan Efreman Sechakian le Quinlan ten ama an tha a phal ngai don lo thu asoya chumi nu chuan asakei tha masak per lom nan ti in Zackarom ti fai turin leirol mel chetak mai ada saka nula chuan Zack aveng tu vampire no pang chu a hlau hle a ma se Zack chuan lo vengin mishing pa ngai a hmu lo na arei to em wangin Zack chu alom ru hle a thiana siam ari ruk ta ani Dakota lama chuan Charlotte chu meiche omkhom na a shwai ania Vasily ve thong chu mi papakhat romantic mingpu nen phuarbe ania Vasily chuan atlan chwa theinan romana puina ngenin a missile zon chungchang te ashila roman chuan missile amamo chana zo chuan Vasily chuan indona atan ti in achang maya chuti lai chuan Efreman Alexinu chapa ke athui saka athui zo akal san mai hantum chuan Alex chuan asilaya tinin adanga a unaw pa chuni khattal la enkol sakturin atiani Efrem chuan dakar somni palidang anu chapa chula enkol sak atiama nima sela eile in tur an peve turani ti in ti chuan anin rem siam theita ani Dakota lama chuan Vasily chutlan chwa atum wangin athidera chu en chiang turin ama rubau tu te zinga mi chuan avanaya Vasilian alauman thut mai Charlotte po in abulami silai alak sak ve boka Quinlan po aron thlengta Quinlan chuan misal zong turin anrualin roman po chu ashwai chhuak ve ngal ani sin dot le a chuan mi pakhat Raul alo langa partnership organization a thok ania thisen po apeve zia chin zangkhat chu a ina thlendona mi pakhat atoka gas alo ni reng mai an pani hian cousin an lo ni nge a gas chu athi emo alo ti to wangin a phok hle a gas chuan an organization a eitur la tura lu ru ka du wangin Raul puina chu adila Raul chuan a she hlena a ma se gas chuan angyan lui tlat si adota chuan Dutch alo langa Miranda ti in aming alo thak to damdo ina doctor chuan arai lo thu alo shil meka Misualpa noya in tha punna facility a mitang ania ta chuan meiche tam tak naw pai turati lui anni an follow la piang turte chu vampire chola ni turte anni Misualpa chu aboi em wangin chu facility chu Sanjay Desai kuta a omani thatum liam ta khan Setrakian le Dutch te chu gas motorin ankala gas chuan Alonso alo tho puya Setrakian chuan gas chu anin dona a anlama chang turin asoma ma se gas chuan chan nem ain ti to em wangin alo nara beidong takin Dutch le Setrakian te chu ankir le ta a ma se an chen na chu alo kang khuvut vut mai an chen omtela chu vampire ho hian vena anlo nurlut mek boka lumen kha Setrakian in chunga chuan a om miaw wangin Setrakian chuan Dutch ne na lakir turin angena reivak lawa chuan Dutch chuan lumen chu a han munge ya lumen nen chuan manmo takin ron tlan chhuak le fata nima sela vampire pakhat hian aron tlat mai atan chiat na konga lumen chu athuk ruwa ama tu vampire chu athat man hlau nima sela vampire dang tam tak ron kalbelin an manta a ven chunga anor lut telve ani ven chunga hanlu chuan Setrakian po ti theinei lovin alo thuve reng to hi alo nia an shwaina muna chuan mishing te chu an ti du da em ema chu amu in Setrakian chuan concentration kema a omlai te a sha chhuak zok mai an chuk vele Setrakian chu midang puitumin a chengala Dutch po in puyalo tum ve na sa ma se vampire house chuan an ni pahni chu an la shang maka tun huna chuan Dutch le a facility omna a raipor pakhat Rosalinda te chu anin be meka Dutch chuan atu ka delivery man ruala tan so atum thuvel asoi puyani chumi zan chuan gas le Alonso le achian te chuan company building an thenga
Raul po alo om saran building chung an lu ma in chunga vampire lo om chu gas chuan athat masa a chunga chuan eile in tur tam tak an muwa lak chhuak lan tum lai tak chuan security guard edian aron man chiang hle mai gas le Raul te chuan tongka a in biak rem puyan hantuma ma se Alonso chuan lo kap man mo a chuta kiltina chang chuan alarm aron jeta chua Eddie chu atan chevon von mai gas ate chian ho po in ei turan tlan chua pui man bik lo Edian Raul mel a mo man wangin miswa zon lai ani to dona chu chuan Raul chu ati chi ai ber mai gas chuan mo phurna lak vek atum thu abeng da yin a ho puya ma se Alonso chuan zan khat bak ria aphal saklawa chumi wang chuan an thu in mil theilavin gas le Alonso te chu anin niala gas chuan Raul thama tum lo thu soin Alonso chu awau bok facility chung lama thung chuan Dutch ron langin delivery man Jeremy chu aron bia a Jeremy chuan atira chuan puidu na thinlung nei ma se an man chu a hlowa wangin athutiam asut le ani Dutch chuan achung chang thalo lam siam chopin Sanjay ne na complain a awawa an chong lai mek chuan raipuar pakhat aron ang vak maya vampire hawin naw pai ve theilote an en shandan aron an puyani nurse chuan bengdai a hantuma ma se a hlo cham Dutch chuan aron bengdai thei shama chu chuan Sanjay a hi ple mai Sanjay chuan a office a Dutch chu a kaulut ngala fing ati em wangin abul naya thok tura adu thu asoya ma se Dutch chuan a chang thadu lovel Sanjay chuan Misualpa ta na atho tak na chante abula changin a hanshil fia chana du than na dik takani atia ma se Dutch chuan anna offer chu ala nar sak cheu mai chuti lain Ephraim po a omna changin chwa alo tum ve meka anin rem siam na angin eile intur te pek ania a in siam lai mek chuan Alex chian pa ron tlan lutin an chian te dang vampire an chan to thu aron reporta Ephraim chuan man mo atru zia soin akal ma a Alex le a chian te mun hima anum theinan pui masak adu ta a an kalma in Ephraim chuan bom anut sia vampire tam tak an thi pha tange yani sin do tia chuan Dutch chuan tlan chwa ala tum rega bathroom a chian nu in nit lop hi awa mu a nawa chia ta wangin achunga thil thleng tur hlaungoi ngoi hin alo omani chu wangin Dutch chuan a chian nu chu a aya Jeremy rwala chhuak turin kaltir atumta a ma se a chian nu chuan a hlo em wangin a chi aya Jeremy ril ru ha bok nen an boy ta noi maya veng tu pakhatin aron en chian pha ani chuan nurse pakhat ko ngalin Jeremy chu an shwai chhuaka meichia te chu Sanjay nena an thon bokani chumi nu chuan Ephraim chuan Alex le a chian te chu school building hluya a shwaya kalsan atum chuan Alex chuan an nena omve turin angena ma se Ephraim chuan a thil tum lian tham jok te a shilfia a kala tru zia a shilani a thil tum te a shat nu chuan Alex chuan Ephraim chu pui a in pe thu a soi ve bok Lemchan Khawvel hi lo subscribe vela video hmuhnawm tak tak tenen kanin mule don nia